man lai hian mi pakhat ruk rulal pa an ti mai le a thui hruai tlangwal fel tak Jacob a hi an oma. Jacob a chu ruk rulal pa chuan a fapa ang mai na ena a duat hle ani. An ni pahnih chuan chung lai ram vela mi hausa ten diklo taka mi re thei te an opet tlat thin chu du lovin mi hausa ho chu rigrapin an roka. An thil ruk te chu mi re thei te hne an sem chong le thin ani. Hetiang hian chung ko swal tak ret chung kwa te po chu chumiram atang chuan an lo hnut chuak to a. Ret chung kwa an bau hnu hian an ro da khom na pindan chu an han honga. Chu ro om na pindana chuan mi puiten ha taka an tho chua. Ret chung kwa ten diklo taka an chu sak rang kachak poisa le ro hlu tam tak chu alo om hnur mai. Ruk rulal pa chuan heng ro hlu le poisa te hi mi re thei le chan hai te ne na insem ka du ani ati a. Thil hlu te chu en kwal zelin bom pakhat moi em rang kachak pangpar lem lo inwa wang meya chuan amit afuta chat mai. Ahun kal to te ngai tua chuak ni om takin chu bom chu pan hnai vatin a chunga enge om ti hriat atum ta a. Ruk rulal pa chuan bom chu hong vatin a chunga a thil mu awang chuan makti in ameng phar on ona. Chu bom chunga chuan rang kachak thi alo oma. Chu thi a chuan pangpar lem rang kachaka siam tho hi alo in khai tel boka. Chu pangpar chu Cecilia pangpar ani. Jacob a chuan chutia apu in thil ngai tua nei ti hriat taka thia en tlok chu mak ati hle a. Hetianga apu om hi a voi khat mu na ani. Kapu he thi hi amoi iti lovem ni nge thil diklo om zok an ti a. Ruk rulal pa chuan he thi hi ka fanuta ani ati tamaya. Jacob a chuan fanu inei amo a ming ilam rik reng kala shelo an ti hu a. Ruk rulal pa chuan adikalom kanun hlui she om tak kha ka soi chuak du lawani alo ti a. Jacob a vek chuan kapu min shil theyem ka chanpui thei mai thei che sin an ti a. Ruk rulal pa chuan ole ilaka hian thil zep nei reng ka du to lawani kan shil vekang che. Ma na chuan nupui nein chung ko lim tak kadina kan nu pa chuan fanu kan nei ta a. Apiantir achangin adanglamin thil ti theina mak tak aneya. Kan han buala kan bual zo a chuan a inbual na tui chu rang kachak dipa achang tamaya. Chu thil mak awang chuan kan chung kwa chu kan in ngei pha in kan hlim le zwal karinga. Ma se karindan ang ani ta hau lo. Kei chuan chu thil mak chu mi har sa le re thei te ne na insem ka du a. Ma se kanupui chuan phal lovin amata na hau tabur mai. Kan thu in mulo chu kan in havin kan in tithin rim ta a. Zu te in pha in ni khat chu ni le nga zu ka in nuwa ina ka ho a. Ma se kanupui chuan ka omlo hlanin kan fanu chu alo tlam bau pui taya. He rang kachak thi hi ka siam ni in ka fanu kha ke ma nge in ka ortirani. Heng thil te awang hian ania miswal ho hi ka rok thin bok ni. Ka fanu thi chu lo kolin a umna min ko mu thei tak mialin ati a. Chuta Jacob a chuan an bul vela le khat chu an hai vat fata. Chu thi chanchin chu alo in zia takin ti in. Le khatem pakhat chu ron lek kang wa in ka mu he thi hi lal berin ret chung kwa te hne na ape kani ati a. Ruk rulal pa chuan tuna chuan kalna tur kan sheta ati a. Mi re thei le chan hai te hne na ro hlu te chu sem darin
rang takin lal chen na lal in lam chu an pan ta a lal in an va thlen chuan lal in veng tu pahnih te chu manin an mahni ang chuan an in chei dang lam ta a ni tam tak chik takin an chuya a topa chuan a fanu an dahna chu an hre chuak ta uluk taka inbuat sain Jacob le rugrulal pa chu a fanu an dahna pindana chuan luruk an tum ta a maikor va in a fanu hne na chopetu anga chuan an in chei dang lam ta a pindana chuan ol sam takin an luta rugrulal pa in a fanu an hmu chuan Cecilia an ti a fanu chuan mak ati in autumin aka a ang zuawa ma se Jacob chuan aka alo hup saka in beng dai turin alo ti a rugrulal pa chuan Cecilia he chi hi ila hre theyem Cecilia pangpar moi le thianghlim em I hming ka phua chan pangpar ani hi ati a Cecilia chuan chu a thi ma na bauta le a omzia an hriat chuan a hma a ding chu a pa nge ani ti a hreta a kapa an ti a an pahnih chuan hlim le lawm takin an in kwa vongvonga Jacob a pawh chuan chung thil a hmu chuan a thinlung a hne in a lo lawm ve hle mai ka fanu ka hruai hawng du che ani helai hmun hi I in ani lo rugrulal pa chuan an ti a Cecilia chuan ni lo ina hon ka du lo heta hian min enkol tha in min duat em a tui takin chaw ka eya ni tin ka inbual thei boka he pindan hi ka chhuah san lo phot chuan ka du zong ka ti thei ani hei ente u hei hi ka pindan ani a rang ka chaka siam ni in amoi ka ti hle ani an ti a rugrulal pa chuan ma se Cecilia an ti chu Cecilia chuan ram makin ka du lo ka ti chuan ka du lo ani mai alo ti maka apa bula chuan kan in chu he ka pindan ang hian anwa mem nge ni a abalin arim chhia ti pa in apa chu an koka apa chu tianga a fanu in an tong khum chuan alung ni lo hle a fanu ril ru chu a thlak sak theidon lo ti sha in lungai takin chu pindan chu a chhuah san ta a Cecilia chuan chu pindana chuan mitang ani ti reng a in hre si lo Jacob a chuan a ril ru in heng thil nuam le moi tak te hi zalen na atel si lo chuan enge a hlutna ti chungin Cecilia hruai chwa a thil zirtir dan tur a rua man ta a Cecilia khovel pon lam huturin ka hruai chwa kang che o rei lo te chung chau ani ang ti chuan he mun atanga chwa nge omhlen I du ti I thlang don nia ati a Cecilia chuan pona chwa mo ka chhuak ngai reng lo chwa hi phalsak ka ni lova ati a Jacob chuan lungai ma ta che ka thu soi ang thlapa I umdon chuan keiman ka chingfel vek mayang ati a Jacob an chung thu a soi zo chuan a ipte atang chuan lal in veng tu te mai kor chu ala chhuaka Cecilia chuan pon chwa chu alo chak ve hle a helai mun alo thlen atang hian ni eng po ala mulo shim ani Jacob chuan Cecilia chu chei danglam fatin an khung na arang ka chak pindan atang chuan a hruai chuak ta a kum som hnu a pon a voi khat chhuana a chuan Cecilia chuan pon lam chan chin an hril thin dan nen chuan in anglo ati hle a in siam danglam na te chu phelin Jacob a hmu lo turin a bibau ta a chuta ranvel an zorna mun chu a thlengin sava bom chunga an khung be tlat hi a hmu a zwar tupa hne na chuan enga tinge he sava hi keima pindan ang chia a ati a zwar tupa chuan oi om lo lutuk hem bom te hi chu ran le sava te da na alom
an thlok bo tur ve nan kan khung bet thin keini mihring te chu hetiang bawmah hian kan cheng ngai lo ati a Cecily chu a sak ti hriat takin a hmai a sen apa chuta thinrim takin sava an dana bom kongkhar chu a honga sava chu a thlo chhuat tir ta a azwar tupa chuan engthil nge iti sipaite u henu hian boina asiamania ti in sipaite shat tur chuan ring takin awa rang takin sipai pahnih hi an lo lang ngal fata Cecily chu talin aw vak ma se lal in lama an shwai ta ngala mipui kara tang chuan Jacob chuan thil thlen dan chu alo mu ve renga thil kal dan hi adik lo top mai ngatinge he mechia hi achet no pangchia em mai le engkim huamin voi khadang le chu lal in lama kalet le angai don ani hi ati a Cecily chu lal ina chuan an shwai hota a lal pa bula an han shwai chu mak ati hle a lal chuan thinrim takin ilo chuak ru ve ngam ta elo rang ka chaka siam pindana da che in nuam takin ka enkol che a nang ero chuan rang ka chak isiam thei wang mein ichunga engma kan ti thei ring lova hei hi I chhuar ruk wanga I shemna turani tang veng tu te u tan ina pai bau nga ro u ati a tan ina an khung nu chuan Cecily chuan azalen na chu hun rei to tak achangin a hnen ata chu sak ani ti a shethiam ta a he tan in pindan hi karang ka chak pindan ang mai ani kha sawa bom chunga khung be reng nen khan danglam na reng a omlo savazwar tu khan asoi dikani mishing te hi bom chunga kan cheng ngai lova kan du bok heklo ma se ke chuan bom chunga chen kha ka thlang tlat si ngui tak chuan an ti sapa ring takin min chwa vat ro u inran ka ni lo mishing ka ni hi thil eng ma ti swal ka nei lo min chwa ro u an ti a chuta tan ina chuan lalpa chu ron lang thutin ngoi ngal ro engmo ilo soi ve a ati a Cecily chuan iran kanilo min chwa ro ka zalen na min pele le ro alo ti a lal chu nui warin a tha e chwa ro u an ti a tan in veng tu chuan mak ti takin ma se lalpa alo ti chuan lal chuan katupek inyal ngamelo ati a chu vele tang veng tu chuan tu man lalber thupek an nyal ngai lo ti chungin Cecily chu achwa ta a lal chuan min zui ro ti in Cecily chu akaya Cecily chuan lal omdan chu mak ati hle mai pon an chwa chuan lal in veng tu te chu thupek mak tak apele a tuna tang chuan he meichhia chau hian min zuyang nangni pahni ina min zui angai lawang rang takin kan chuan na tur sakur ron la ro u ati a chuta sakur chak tak pakhat hi an ron la a lal le Cecily te chu chuangin chak takin an tlan tangala rei tak an kalnu chuan in pakhat hi an thleng ta hlol mai chuta Cecily chuan chu in chu a hmu to nu ani ti hre chhuakin ma na alo chen to na hmun ani ti a hre chhuaka an hoile chu helai hmun hruai thleng tu chu lal nilovin Jacob ani ti a hre ta a amai kor chu phelin Jacob chuan mak itm an ti a Cecily chuan nangma mo engtika tangin ati he ho a Jacob chuan tan ina an khung lu ve la chekhan lal anga in chei danglam kha ka thlang ta a nangma chan chuak turin a hun dik tak kha ka ngak ta ani abak chu ishat vek kha ati a chu in kong khar phena loading ruk rulal pa chuan athil be seilo tak an hu chu mak ati hle a Cecilia ilokir le ta mo ati a Cecily chuan
kapa kati pal liao liao ani min ngai dam ro khang mi swal te ran ni kha ka du to lovani kan ina nge hiang ko om du to ani ati a Cecily chuan Jacoban thil azirtir chu a shethiam ta a u nau pa chu a thiam na le theina te awang chuan angai sang hle a alanda na chuan Cecily khan azalin na zong zong kumkho atan alo hlau man chepa ma se tuna chuan a u nau pa le apa poisa le thilhlu da ro pui ngai reng reng lo nundan moi le dik ngai sang em tu te bula chuan hlim takin a om ta zoka atopa chuan Cecily chuan azalin na fam kim chu amuta ani atopta ole he chanela thon thu min lo ngai thlak sak chin tu te zong zong hne na thinlung takin lom thu kan soya like le comment te kha in thlashung lovila ala subscribe lo te pon khongaya min lo subscribe ba min lo share sakzel turin kan ngen chewani e